Welcome to PC Shah's channel. Ngawhuai naman Zahmingliana, ziak tu Jerry Muantea. Va olen lai ni a buasai te thian thum chuan kharzol ngo puila maram wa zain rela an mamotul ang te buai puin kar khat lai po cham thei turin anin ro manani an thian ho zinga buasai chu uber chanchang ania Zahmingliana Zoliana ero tle minan naw dewa an zinga chuan buasai hi wal upa chanchang deuh berle an thuron lak na berani boka an zinga chuan sala thei berani baka rim chin hretakani bok an kaldon tuk chuan Zahminga chu phur to hle maya amumanga Suzuki hreu moi taka ka wangin awa nei do ni na in hretlata buasai ve thung chuan tlangwala pumpa mumang soi tur ponia munle I phur dana tang hiani ai kai ni jok lo mo a han ti zeta ma se chu tia han tong chuak tamai chu a in thiam lo le dewani ma na a iwan nei don tak tak ani mai theisin ti na clip moi le ta zo kani tuk chuan ai khamrualin buasai te thian za ho chu an ril ruwa Suzuki hreu moi tak mai mi thlarau orau chungin khochhung chun chhuah san ta hloma an kalma zana pitar kum somruk chuanga upa pidar zikin kharzol ngo pui hian huaine ya phim khur hleang cheu ati te chun hre chang to lova an nula rim chan chin le mel than ti zong te soinak nak chung chuan ang kal zela an him tlang hle chutia thui tok tak karam hnuai re tak main kal lai chuan ral hla taka tanga kukri fia tak si hin ria Zahminga chuan alo chhawn zau maya a hnuloka chuan ama kukri ang chiat chu a ai hnai fe tur zoka hian a rong kuk le ta Zahminga vek chuan alo chhawn le ta chia mai ta zet chuan an zinga upa berbo sai chuan mihring ni lovin rammi kukri nge ani ti hre thiam ta Zahminga chu chhawn to ho lo turin a hrilh ngala Zoliana point rammi chu chhon turan ni ngai lo ti na lo tui ni ve boka ma se kukri chuan a zui ta tlat maya a kha to kin a kuk le zau thin a chang phei chuan ang kiang lok atang te na rong kuk ta maya buasai te thian ho tui taka ti po ngoi reng nang kal ta tham hloma chutia ngoi reng ang kal lai chuan ra le lama tang hian Zahmingliana tina ming pum ngei mai na nong ko le ta maya an thian thum chuan an ding thot mai buasai chuan thin rim mel deuh taka Zahminga mel pa chuan a poi ngot mai rammi te hi chhon turan ni ngai lo sin a han tia Zoliana chuan thilom dana hre thiam chia lo na in buasai che dana tang chuan angai that thlak lo ti hre thiam chu ta tang chia chuan Zahminga chu boi deuh ta tlat maya a silai te chu thlau le dot thin ka chola ha le mai I cholang u ati lo le ka panga sa e mai I chol lokang u ati thul a chang le tui em hian a ron ti hluaya Zoliana phei chu manganga ikir le mayang u ati hiala ma sen tumraman thlen trep to wangin an zinga upa berbo sai chuan kira rem ti lo thunga Zahminga po chu chol pui lovin ang kalpui ta mi zoka choma je tangkal nu chuan kharzol ngo pui cha tak chun lut tranta chuti lai tak chuan ha huk pachal lian tak mai hi an kianglok thingbuka chuan mak tak mai hian a rong kho sata chiam maya thingzar te soin a orol top in a sham vaka an thlir thap lai chuan alo hnai zela an bulloka thingzar ate chuan a ban kuala aleite choina ron in siam chiat khum tangek mai buasai chuan ka reng su tina thian te pani chu hrila ti chuan ang kal santa thuyan kal man lo silai puak ri dot an hria an han le hoi chuan a hnung berakal Zahminga lo om ta hau lo mai ta chuan Zahminga na kal san tin hre chau nge ni an tlan le thuaya an rin ang nge in Zahminga chuan chu ha hu khwai sar zet mai chu lo kap chu ni in buasai chu thina ur hle maya engwang nge min zui lo ati tuara Zoliana chuan kuta thlak mai dona hria ta wangin an inkara chuan alo tla zep thuaya Zahminga ero ngoi reng thung chuta tang chuan Zahminga chu laya kaltirin Zoliana chuan hnunga dol ta thung ani kharzol ngo pui chu thel nuam hle maya sanula chu chiar dep dub boka ngo pui cha takani a thingbuk thatak tak ten ni engan hlia bo wangin a thim rui maya
thui lem lawang kal le nu chuan ria buk sual za in rel ta a Zahminga le Zoliana chuan ria buk sualin thing fom le tui choyen lo na a buat saya ero zan ria turzong in silai ne na inak chuak thung Zahminga le Zoliana ten ria buk an pei fel nu chuan buat saya po sakhi tuai dar bak nap nap chungin bukaron pan ve meka an ria lu zanan han hlot linghal chun hlim hle a kong lakan boina po thei hilin lim takin an nui ho le ta dar dara an buk tuala chuan mei chepin zan khua in ur turin an saka chun repa zan ria puar takan ei nu chuan mut za in rel ta ni an muta tanga rei vak lawa chuan hau huk thom an reta a ama a Zahminga hau huk ka thom ne na inang tak ani nge aron nai zela buk atanga mu theilo to ka tana kho a buk te chu hel kual chen maya mishing tong ni om tak hian a phun bul bok atopa chuan buat sai thinin tur tangang lova chu ha huk ngal ze churin ka ta sia maya chuti lai chuan Zahminga chu a puan hlapa in khu chung chuan a lo nui khur chara a fu lo chiang ngei mai ti teina ron tong chuaka ti chuan chu ha huk thom po chu re zui vele tamai bokani zan lai dar ni velani tong Zoliana chu chiang zet thiana har hlol maya a kianga mu Zahminga chu lo om ho lo mai zunzungin a thoim ni o ti in buk pon lam chu va en deka chuta Zahminga chu an mei chhemna kianga chu na lo thua an sarep chu thu chil me vin lo ke buan mai ni chu a han en chian ngial po in mihring thil ei ni na hre thei lo ani sang hlom lian puian rep te chu pum hom mia maya aru te chu seri ropa buat saya kai tho han tuma ani la mutuin an har kuk mai sia lau tak chung chuan amut san le tangot mai ani atu khua lo war chuan Zahminga chu tho chuak ve thei ta hau lo maya apang chu sa em mai boxi tuk thuan pai lo chuan amurum dat renga ti chuan ram wa zai po rel thei lo vin Zahminga dam lo chun boi puya a chang le chu ming ko ania tin tho tum oi renga an ko na la chu a thian te chuan an hre ve thei der si lo Zahminga om dan chu thian te panhi tan po hriat thiam har ta hle mai ka hlaulu tuka ti zo chi te hi anui le war ang loya an mang ang tak zetani zana lo ni chuan Zahminga om dan chu mumal lo zuala chu minon roi don an lo thleng to kan kal to mai nge ti in tho tum na samaya bo sai le Zoliana chuan a bana chelin an veng thlata naktuwa kan ho pui don chelom mang ang reng su tin an lo thlamon ve reng boka tin hemizan hian an buk chu tu ti hriat lo hian aron soi le lop thina lung thil ta hian buk chung chu ron vom sek boka bo sai le Zoliana po silai kaw sai nan zan khuani bere tuk thumni lo her chhuah meu chuan Zahminga om dan chu ram palai lenga han ria pui reng chi ni nan hreta lova ma se thil khir tak mai pakhat om chu pakhat jok khuami te pun turin lam kala tanganga pakhat jok in Zahminga nom pui thungang he tiang thil hi pipu te huna ta to du thlan na har sa takalo ni to thin reng ani he tiang ti lo hian an panhi hian ho san ta se an tan kum khomol phona ni don si bo sai chuan eng jok po din mun tur ni sen hi lem lova Zoliana po patling takina in se ruwa au pa jok bo sai thutluk na in ngat ve thunga rei tok fang ngai to nu chuan bo sai chu kongchin hre jok ani wangin khuami te pun turin thun titluta a Zoliana hian a mun ngak ni ai chuan lam kala tan chu a hre lo jok nge yang ma se ram china bel lo wangin ram hnoya chuan a bo kwal vel mai mayang ti kha lo om ve bokani Zahminga om pui chu hre om poina lang du bik lova atuanga ti cha ve sawa Zahminga chu khosi ka sang sot le a an pon kop nei chun chuan ang khu luma a tong pei to lo ani bere bo sai point siam soka Zoliana chu Zahminga kalsan mi lo turin thu cha man mo takina kalsan ta ni bo sai a kal liam chi ti chuan Zahminga chu ponsin noi tang chuan ron phun ta bul maya bo sai chu kong laka thlum thowang ti teina ron tong chuaka a chang le nui kura bo sai chu thing tluina dela lo ki le tur om to lo ti teina ron tong chuaka chuta zet chuan Zoliana pachan nei na tlin tangang lova a chem tuma akloka an buk kianga thing uipum rual vel oma chuan a lon san taringot mai ani
Zoliana thingkunga thu fel chia ti chuan Zahminga chu za em hian nui thler ta war maya Zolian ti tenaron awa chuta zet chuan a thian pa Zahminga oni to haulo mai le thum cher chhuah hian nui wara Zoliana po multhi ding sung thei hialani chuta mule malpo nei lova mu Zahminga churon tho chuakin Zoliana lon na thingkung churon din chil tarun mai amit mula chu var pual vek le ngal Zoliana lam chu han hoi chowa thian pa min chan ram ro ti chuan ron tong chuaka Zoliana hlaulu tuk chu men ngai na renga hre to lo a beng hupina mai mi chin san taringot mai ani chonu hera lo ni chuan an lampana thom rinak naka hria an ngai thla chianga khuami te man mo takin an local ani ti hre theya heti lai hian Zahminga po buk chunga chuna thori hroi reng ani Zolian lo zam reng su Mizo wal kan lo thleng ti aw lang ri hriat te chuan a thla ti muang nge mai khomi te lo thlen ma deuh chuan a lon na thingkunga tang chuan a chuka Zahminga po buk chunga chuan a lo mu fel thlapa a hlaumang ang zual pui chu zia ve ta deuh ti chuan khuami te pon lo thleng chop chil ve ngala Zahminga zon na tur hlang an pu ngal mopa an zinga upa deuh ho chuan Zoliana chu huai sen an tin an fak mol bok heti lai hian Zahminga chu adin hmun a hniam hle to ni na lang a thok chu muang hle a kha tok hian a oma sep le dor thina biak tong zo rual ani to lo ti chuan tlangwa le pa ho chuan man mo takin kholam panin an zon ho ta a Zoliana chu Zahminga thian pa ni angin lang shula chuan a kal ve zela mak tak main Zoliana chuan kukri hredeu reng maya a chang le hnai taka ni na hria a chang le ra le lam dai ni na hre thung midang te chuan hre ve om poin an lang lova an kal lama rammi kukri ngai khani na hria ni kong chan ve lang kal ti chuan Zahminga chu leng ta or maya chan ro lovina chat thata der mai ani alam hnai lo kal ve then khate chun trap fap hloma Zoliana tak poina thian pa kal tamai chu hriat thiam haratina lung che tak zetani miruang ti takang kal chak pui boka relote a khua chun thleng ta kho chungan lu chia ti chuan uyan u ta chu maya an kalpel chia in te chu an aran ai that zela makati kher mai midang chuan hre om poin an lang der si lo ruangan ha fel nu chuan Zoliana chu in lama choi tur le intify turin a honga chumi nuwa bo sai te in lam chu panding le ngal chata athil ton le mu te chu hril hlana ngak hle ni mase bo sai te in awa thlen chuan bo sai chu lo tlun hluah maya boipui ngai tak mai hian a lo oma mase chung le khat laina hnai ten om nuala wangin an thian pa Zahminga ruang kil tur chuan a chhuah san zui ve le ta ni Zoliana chu zan hni ngot mai mut mu to lo wangin a chaw tong khong ta hle maya Zahminga ruang po chu kil pe lovin kil khata bang hengin amu thlu lopa a han har changa a thutna tanga Zahminga ruanga han en chuan amit chu meng le thin ni hian a hretlat maya chuti lai na ruang kil tu tam takan oma mu ve om pon lan lo wangin amit vai mai ni ringani mase thil pakhata mu chian em mai chu Zahminga ruang kil tu zinga pakhat akil lam dewa thu chu tu dang ni lovin ama Zahminga ngei chu ni tlat mai ni amit mu chu var pual ru maya Zoliana chu ron chet khum zuk reng maya Zoliana chun lau kher mai midang inan mu ve lo ti hriat chian em awangin tu ma zo boya Tim Beek lo ani na taka chuan tlangwal ke ka ni inti ve chin tan chuan tu ma mu lo thil ho om han mu bik kha atan po mol pho thlak ni na hre ve bokani atopa phei chuan ruang pot lai war pui lovina ho san ta hiala a hon kong tluan chuan anung lama tangin Zahminga o chia hian mani thian te po chan ngam lo aron tile bulbul thina amangan thlak du ngotang le Zoliana chu thlahual ngai khopa hlau hlopina om hiala bo saya po chu khum betin dam lo zui ta chara sam tlakol rot khopa na nuwa thi zui vele tani bo sai hian kong laka khan eng tiang fakaw hlo om nge ton ti chu Zoliana ngei poina hriat pui man talawani Zoliana chuan he khar zol ngo puin tri em makal le ngai reng to lo turin thu thlung ta hial ani ome